Anih chuanin tuikawng lamah te hianin harsatna te in nei em? Aw nei e, hei i kan tui lak hi hemi kan awmna hmun atang hian kem khat leh kilometer zahnih vel bawr a nih ka ring a. Ka zawt a che, Isua nu tunge? Mari. Isua pa tunge? Pathian. Zirtir 12 te kha engzah nge? 13. Isua'n khenbehna thing kha eng thing nge? Thanvawng. Zakaia kha eng kung ang e lawn? Nihawi chi kung. Isua nu tu maw? Josefa. Tunge dam rei ber? Mi hrisel a. Ui hur ang mai lo chhuah chen tum kha chu. Chumi awmzia chu maw? A ka duh lo. Anmahniin an va kai an tum ngawt pawn lo, mi kai an tum zawk a ni tiraw, mi va kai darh an tum a ni tihna a ni. An tum zawk emaw ni ka ti mai, chuvang chuan thu awih tawp hi tha a ni mai. Ni mai, thu awih kha tha a ni mai. Awm hmunah thu hmul ve reng mai rawh se tha zawk. Nia te rawh. A duhawm zawk ka tia kha a chhe lo nghah ngai ta lo ila chu chu. Awm hmuna lo thut hmul ve mai kha tawk. A ni le. Suilung phang reng reng a zan mu i chhin loh lai te kha ka lo rui em vang a lu ni. Eng i. Kha Pu Maste chu i fanu te mang ang takin a rawn tlan a, in nu i ti tlan ve deuh mawni le? Ka ti lo. Ai.